beginners no pangte chibai le vek ule voina hian zirlai somhnih pakwana kan zir dawn ani kan zirlai thupui tur hi Barnaba Chanchin ti ani a Bible chang chhiar tur hi tirkau ti thil ti bungli chang somthum paruk atanga somthum pasari ani a kan chhiar le phut ange tin Josepha tirkau ten Barnaba anti achu chumi hming omzia chu thlaman na fa ti na ani a Livia chi kubra thler karami ani a alo nei chu shalin aman aron kenga tirkau te kabula ada ta a ti thleng kha ani a voinia kan zirlai na min ko hmu atum hi Barnaba anga rongbol turin om ni ti ani voina chuan Barnaba Chanchin kan zir dawn kan ti to kha Barnaba chu Livia chi ani a kubra thler kara chengthin ani a Barnaba hming omzia chu thlamuan na fa ti na ani thlamuan na fa ti na ani chu Barnaba hming omzia chu Barnaba chu Polanen rongbolin an chuak dun china hmun hrang hrangah te an kal thin ani chuanin mahse a hnungah chuan Paula te nen khan Paula nen a zin ho to lo khan a tupa Johan Marka chu Barnaba hian a rongbolna ah te a hruai thin ta zawk ani chu chuan Barnaba Chanchin pawimawh deuh kan zir dawna pali a Chanchin pawimawh deuh mai pali an rawn dah a ngun deuhin kan ngai thla dawn nia Barnaba chu thu awi thei tak ani Barnaba chuan lo a nei ani maw lo kha a nei a chuanin a lo kha a hral a kau hran ho te khan an thil hralh na zawng zawng chu tirkau te bula dah tura an ti angin Barnaba pawh chuanin a lo hralh na a hralh na pawisa zawng zawng kha tirkau te bulah khan a rawn dah lut ta vek ani chu Barnaba chu thu a awi hle mai tiro kau hran ho te na an thil hralh na tirkau te bula dah tur an ti pawh kha thu awi takin a lo hralh na zawng zawng te pawh kha tirkau te bulah khan a dah lut vek ani chu pahnih na Barnaba chu mirin om ani Judai rama unau te chom dol na tur kau hran havin an khon pawh khan an khon pawh mirin om tak thon angaya chuwang chuanin kau hran ho te na an thil chom dol na tur an khon kha pawisa ani nge anga chuwang chuan mirin om tak thon angai awangin Barnaba le Saula kha an thon ta ani chu heta chang hian kau hran ho te pon Barnaba chu arin om hle ani ti an hria a an ring zia alang thei ni tro Barnaba chu an ring hle ani ti kan hmu thei ani thushil tu le zirtir tu ani Barnaba chu lalpa rongbol tu ani a an tiau ke kau hrana chuanin pathian thu te asoya tin zirtir tu lar tak ani bawk ani ti chuanin an rongbol na ah te chawhmei tawngtai na te pawh an nei thin ani Barnaba te khan maw palina mani in to del tum le hnathawh tuimi ani Barnaba te hi rongbol a Chanchin tha an hrilna ah pawh mi nei sa te kha an varing ngai lova mi nei sa rin te kha an duh lo ani maw ti chuan an rongbol na an chhuahna ah pawh khanin mani in chawm le hnathawh warmi an ni a rongbol a an chhuah pawh khan hna te pawh kha an va thawk ve bor zel ani ti chuanin an mani le an mani kha in to del an tuma an mamu ang zawng te kha an mani kha in to del vek an tuma ti chuanin mi te fui thei tur pawh khan an mani hi an taima hle bawk ani a fel hle mai Barnaba chu Barnaba hi Iswa rongbol tu ani a Iswa tan thei top chhuah tu ani a rin takin lalpa hna a thawk thin ani mi te bula te pathian thu te asoya chuanin mi te kha Chanchin tha te a hrila Chanchin tha hril kha a tuina ber ani bawk ani maw Barnaba kha ti chuanin keini pawh Barnaba ang hian pathian tan rin tak le mi te zirtir thei turin tuna tang hian kan lo in ba sai ve tur ani vo in ni a kan thu von tur hi thupuan bung ni chang som thi thlengin rin amin lo omro ti chuan nun na lal lukhum ka pe ang che ti ani a chuanin
zawna hi zawna panga a awma kan chiar nge zawna pakhatna Barnaba hming awmzia enge ni channa thlamuanna fa zawna pahnihna Barnaba hi khuya nge a chen thin channa kubra thliar kara zawna pathumna Judai rama unau te chum dolna kha tu kuta nge an thon channa Barnaba te kuta zawna palina Antioke kaushana Barnaba khan enge chanvo anei channa zirtir tu le thushel tu pa zawna pangana Paul ane nanin chennu khan Barnaba khan arong bolna a tunge a hruai tak channa Johan Marka ole khati zong kha vo inni atana zirlai kan zirlai theite chu ani a vo innia kan zirlai zirte lalpan kan zatan mal min som sak le chu ro se amen